Wash me in his precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Thupui, Narcissist te leh a tuartu zawk nia an lan thinna. Vawiinah chuan Narcissist te mize pakhat a tuartu zawk nia an lan thin dan kan sawi dawn a, a tuartu han tih hi a dik zan lohna lai pawh a awm mai thei. Kei chuan a tawngtu tia dah ka duh thin a, a tuartu tih hi chuan Narcissist ten an lo hmang tangkai thin. Mihring nun hi a tluang purh reng lo va, harsatna leh manganna kan tawk fo va, Mi ten vanneihna an chan ang te kan chang ve lo va, sum leh pai leh rilru lama min chhawmdawltu tur kan neih ve lo avang tein kan dinhmun a chhiat phah niin kan hre thin. Engpawh ni se, mahni inkhawngaihna te, tuar bik riau a inhriatna te hi neih a awl em em mai a ni. Mahse, chu mahni inkhawngaihna chu kan neih len a, chu hmunah chuan kan tang reng a nih chuan mahni intanpui tura kan chakna a lo tla hniam thin. Mihring rilru pangngai pu tan chuan kan chunga thil thleng a zirin tuar bik riau a inhriat chang han neih ve zeuh te pawh thil awm tak a nih laiin narcissist te chuan englai pawh hian an chunga thil thleng zawng zawng chu fair lo bik niin an hria a ni. Mi zawng zawng hi anmahni bei tur leh ti hrehawm tur an niin an inhria a, tin midang aia pawimawh nia an inhriatna leh an chunga that chhuah bik hliah hliah an duhna pawh a lian hle a. Engpawh ni se an phu tawk chu midang aiin a sang bik hle niin an hre thin. Ka nun hi a fair lo bik, mi zawng zawng chunga that ka chhuah chung pawhin ka phu tawk ka hmu lo tiin vuina thinlung an pu tlat thin. Ka hmelhriat pakhat chu chhungkaw hausa tak an ni a, zirna tha ber ber a dawng a, a duhna lam apiang hawi thei turin sum leh pai an nei a, kum 16 mi lek a nih laiin motor a nei a, a inluah man leh a inenkawlna tur pawh a nu leh pa ten an pek sak vek thin a. The Addiction Centre a a awmna ringawtah pawh dollar nuaih thum lai mai an seng nghe nghe. Nupui hmel tha tak neiin fa duhawm tak tak a nei a, chutiang khawpa mi van nei nia kan hmuh chuan englai mai pawh hian a nun chu fair lo a tih thu a sawi a, a vui dur dur reng mai a. Mi zawng zawng mai chu a chunga sual em em angin a chhuah thin a, a thiante pawh a sum leh pai an eisak duh avanga amah chu kawm mai mai niin a hria a, lungawina reng reng hmu loin a tuar nasa ber niin a inngai tlat mai a ni. Hetiang narcissist hoin mahni an inkhawngaihna leh vanduai bik nia an inhriatna hi A ngaithlatu tan a hahthlakin a ninawm em em thin. Therapy rawn kal tam tak hi eng emaw chen kan inkawm hnuah engvangin nge midang aia chanvo sang zawk i phu nia i hriatna chhan tiin ka zawt thin a. Thenkhat chuan therapy an rawn kal zui duh tawh lova, a then erawh chuan chu zawhna chu ngaihtuah zuiin kan inkawm zui thei thin a. Chutianga ngaihtuahna an hman chiah chuan hmasawnna kan nei dawn niin ka hre thin. Mihring nun hi a fair lo tih thu hi kan thinlung taka kan pawm a ngai. Vanneihna chu a awm teh meuh mai. Mi vannei tak ten thawhrimna nena an beih chuan sang takah an invawrh a, chanvo sang tak an nei thin. Narcissist te erawh chuan dikna leh felna chauh an nunah hmuh an duh a, mihring nun hi a fair loh zia an ngaihtuah ve ngai lo. Chanvo tha zawng zawng neih vek an duh a, Midang ten chu chanvo chu an lo pe thei lo a nih chuan an dem a, anmahni vanga vanduai niin an inngai thin. Mi thenkhat chu nu leh pa hmangaihna dawngin chhungkaw nuam takah an lo piang a, sum leh pai ngah tak, dinhmun tha tak chhungkua a piang te pawh an awm laiin mi thenkhat erawh nu leh pa belh tur pawh nei lo, harsatna leh retheihna in a tlakbuak chhungkua a lo piang an awm bawk. Piang vannei bik an awm laiin vanduaina nena khawvel rawn rap lut tam tak an awm a ni. Hetiang hi ngun taka kan thlir chuan mihring nun fair loh zia kan hmu thin. Mahse a tih danglamna hmanrua a awm hauh lo. Keimahni kuta tla theuh mawhphurhna kan hlen chhuah hi a pawimawh ber lai chu a ni. Kan dinhmun atang theuha hmalam pana lungawina neih mai hi a tul laiin narcissist te chuan an thei ve tlat lo. A tuar nasa ber leh a vanduai ber nia an inhriatna hi an rilru no lai tak narcissist te mizia zinga an nat hmana ber a ni. Ropui riaua an inhriatna te, chanvo leh thuneihna sang tak nei nia an inhriatna te, mi bik riau, midangte chunga awm nia an inhriatna te hi narcissist te tan chuan engkimah a tuartu nia an inhriat chhan a ni. Tuartu anga an awm tlat avang hian narcissist chu amah a inkhawngaihna te, tuartu nia a inhriatna te tih reh sak a, chhanchhuaktu tur nia inhriain an kianga awm an kawppuite leh an nu leh pa, an fate leh Unaute rilru a buai thin hle a, an nuna thil tha leh malsawmna an dawn te hmuhtir tumin tanpui an tum thin. Chu chu a hahthlak em em a ni. Mittinin harsatna, natna leh beidawnna kan nei theuh va, midangte dem zawng emaw, midang vanga tuar anga inngaihna thu sawi lovin kan natna te hi pangngai taka sawi chhuah a pawi reng reng lo. Midang tana hreawmna leh rilru hahna thlen tur zawnga lan chhuah tir erawh thil tul lo tak a ni. Narcissist niin i inhria a, mahni inkhawngaihna leh a tuartu rilru i lo pu anih chuan a hmasa berah sawi chhuak thin rawh. Lehkha a ziah chhuah emaw, fim taka ngaihtuah chian te pawh a huam thei ang. Hringnun hi a fair lo va, nangmah chauhin kha hreawmna kha i tuar lo tih hria la ka duh. Ka chan a lo tha vak lo anih chuan keimahni emaw kan kianga awmte thiam loh a ni lo. Chu dinhmun atanga thawh chhuah chu kan mawhphurhna liau liau a ni. Pahnihna ah chuan chhungkaw hlim lo leh kehchhe tak atanga rawn chawr chhuah hi thil hreawm tak a ni a. Sum leh pai leh hun remchang neih ve ngai loh te pawh hi thil rapthlak tak a ni. Thil tam tak hloh te, natna tam tak tuar te hi a thinrim thlak tak zet. Chuvangin thinrim te, lungngaih te hi thil awm tak a ni. Lungngai taka kan harsatna leh vanduaina te kan sun theih chuan ral lehlam kan kai thei dawn a ni. Pathumna ah chuan mi bik, midang zawng zawng an tlin loh lai pawha tling bik nia i inngaihna kha sim tum rawh. Mi tam tak hian vanneihna avangin mi aia danglam bikin hlawhtlinna an chang thin a, mahse chu chu mi zawng zawng chungah a thleng ngai lo. Mi bik tak tak an awm a, mi thenkhat chu mi vantlang an ni. Nangmah chauh kha mi bik nih duhin lo inngai hlu lutuk lo la ka duh a ni. Palina ah chuan midangte pawhin i paltlang aia hrehawm tam zawk kha an paltlang ve a ni tih hi hre reng ang che. Mi zawng zawng hi nang aia vannei zawk, nun awlsam zawk niin ngai suh. Harsatna, buaina leh rilru hahna tam takin a tlak buak ve vek a, paltlang tumin theihtawp an chhuah ve thin a ni. A pangana atan chuan therapist ka ni a, mi tam takin min rawn pan thin. Rethei tak leh hausa tak te, hmeltha leh tha vak lo, lehkha thiam leh thiam lo te, eng ram leh eng hnam pawh ni se, mi hian nun hlui tha lo leh hreawm tak tak an lo nei vek mai a. Naupan laia dinhmun hreawm tak te, tawn hriat tha lo tak tak nei te hi an lo tam em em a. Narcissist te ngaihtuahna ah chuan midang zawng zawng chu van nei bik, nun awlsam bik niin an ngai thin a. Mahse, mi zawng zawng hian natna, hrehawmna leh rilru hahna an lo tuar ve vek a ni tih hi hria la. Midangte tawrhna hriatthiam pui lo tum ve tawh ang che. A parukna ah chuan, i laichin te emaw, nangmah hnaihtute khan i nawmna tur ngaihtuah reng renga nun an hman kha an kham tawh a, an peih tawh lo tih hi hria ang che. Tumah hian midang thlamuan reng renga nun kan peih bik lo ang. Chuvangin nangmah khan i nawmna tur leh i thlamuanna tur i ngaihtuah ve a ngai a, i nunah beih tur a lo thleng a, midanga innghat nghal mai lovin nangmah khan theihtawp lo chhuah ve chhin teh. A tawpah chuan lungawina i chhar chhuah ngei ka ring a, nun hi ka tan a fair lo tih ngaihtuahna ngawt ai chuan nasa takin ka bei ve a ni tih ngaihtuahna chu a hahdam zawk a ni. Pasarihna ah chuan engati nge keimah chungah kher a thlen tih rilru kha paih la, a tha lam ngaihtuah tum la, engati nge a thlen lo ang tih zawngin i rilru kha lo her rem rawh. I nuna thil tha lo lo thlen apiangin thla khat chhung vel tal chu i phone ah khan lo chhinchhiah la, a hnuah han en let leh chhin teh. Lawmna tur tam tak i hmuh ka ring. Lawmna nun hi a zir a zir theih a ni a, tuartu nia inhriatna paih bo theitu tha tak a ni. Narcissist niin i inhria a, mahni inkhawngaihna leh a tuartu nia a inhriatna i ti reh vek thei a nih ngat chuan i nunah thil tha lo tam tak lo thleng mah se, nun hi a lo fair vek mai nia inhriatna i neih ngei ka beisei. Tumna hian kawng tam takah hmasawnna a thlen a, tuartu rilru kha paih bo vek thei lo mah la, mawhphurhna i lak ngam a, midang i demna a lo tlem deuh ringawt pawh a hlu lutuk. Nangmah mai ni lo, i chheh vela mite khan tuartu rilru i put avangin natna tam tak an tuar phah thin a, chumi tireh tur chuan tumna tlem tal nei ve la ka duh a ni. Ka thusawi ngaithlatu narcissist hnena ka chah duh ber chu a chunga ka thusawi tak te zingah khian pahnih lek pawh lo pawmin i nunah hman chhuah lo tum ve la, nangmah i intanpui theihna tur a ni a, i dinhmunah lungawina neiin midang lakah thinrimna i nei dawn lo a ni. Narcissist te nungchang zinga buaithlak tak leh pawikhawih thui tak chu tuartu anga lang chunga midang tihnat an tum thinna hi a ni. Pawikhawihtu leh a tuartu inkara inzawmna nghet tak siamtu pawh a ni thin. A tlangpuiin narcissist te hi chu eng emaw hlekah thinrim taka ang buan buan thin an ni a, an duh loh zawng thil a lo thlen te hian an ri vak mai thin. Chutianga an awm chuan an bula awmte tan a hrehawm em em a, an tawrh theih loh chin a lo thleng a, an theih ang angin an han bei let ve ta thin a. Chutah tak chuan narcissist te hian fing takin an lo dawngsawng thin a, hrehawm tiawm taka awmin an fel lohna pawm ang takin an awm a, an lungawi lohna hmangin nem tak siin an kawppui te an bei let thin a, inthiam lo tak anga langin khawngaih thla la thei ang berin an awm thin. Chu chu khawngaihna leh midangte hriat thiamna a khat an kawppuite khan an hmu a, hrehawm an tiin an ngaidam leh mai thin a ni. A hma lawkah misual tak ang buan buan kha tunah chuan mi khawngaihthlak tak niin an ngai a, ti lungawi tumin an buai ta thin a ni. Narcissist te hian an hmai kawr thlak an hnehsawh em em a, an chunga thinrim tak te pawh anmahni tih lungawi tum reng renga hun hmang turin an kuai her thei a, boruak an thlak danglam hlawk thei tlat a ni. Tuartu dinhmun anga inlantir an thiam em em a, an sualna zawng zawng te chu miten an theihnghilh thuai thin. Narcissist te hian mi tha an ni lo tih an inhria a, an thinurna chawk tho thei thil a lo thlen hian rang takin a lo lang chhuak thin. Chu chu midangin an lo ngaih theih lo va, an tuar tak tak dawn nia an hria chiah khan tuartu anga langin an inthlak danglam nghal vat thin a ni. Thil engkim a that lai chuan mi ropui bik tan anga lan mai kha an tih theih tawk a ni a, chumi anga miin an enkawl chuan buaina a awm ngai lo. Mahse, mi bik an nih loh zia hretu an awm a, an rawn tih lan chiah khan narcissist te rilru no a lo chhuak a, a tuartu angin an rawn lang nghal thuai thin a ni. Narcissist te hi midang lakah tha tak a an lan loh vang te, ropui ber leh langsar ber an nih loh chang te leh miin an hlut vak lo nia A lan chang te hian an na thin a, chu chuan an thinurna a chawk tho thin. Mahse thil nihna dik tak rawn sawi chhuak tu an awm a, an rawn hmachhawn ve chiah khan tuartu an nih zia an lantir leh daih thin a ni. Naupang pawhin an thil tihsual avangin a nghawng an tuar thin a nih laiin narcissist te chuan an thil tihsual an pawm lo va, a nghawng pawh an tuar duh lo. Chuvangin anmahni chu tuartu zawk angin an inlantir ta thin a, chu chu keinin kan lo awi a, Kan lo khawngaih leh thin. Chu chu hrethiam a, lo ngaidam leh mai lo turin finna kan neih a ngai a ni. Mi tu emaw, thiamna nei tak tak si loa hnathawh tum chuan a hlawhchham thin a, a hmanraw that loh vangah a puh thin. Chutiang chiah chuan mahni inenfiah thei lo, mahni nihna dik tak hre lo te hian midang mawhpuhna tur an zawng fo thin. Narcissist te hian an tihsualah mawhphurhna lak an duh lo kan tih tawh kha. An thil tihsual avangin an nuna mi zawng zawng hi an dem a, Thil thlen chhanah an puh thin a ni. An hlawhchhamna te, an lungawi lohna leh an thinrimna thlengin midangte vanga thleng angin an lantir thin. Narcissist te nena inlaichinna neih hi a hahthlak em em a, an tihsual avanga demna leh thiam loh chantirna an tawn phei chuan a hreawm lehzual ngei ang. Mi thenkhat chuan an tihsual ni miah loah pawh mawhphurhna lak hi an hreh lo thin a, Mahse, narcissist ten chu chu an hmuh ve leh an lo hmang tangkai thin a, anmahni tihsual ngei ngeiah pawh an dem a, thiam loh an chantir let thin a. Narcissist nen inlaichinna i nei nih chuan i mawhphurhna leh i thiam lohna ni miah loah khan mawhphurhna la lo ngam turin inbuatsaih ang che. Narcissist te hian an tihsual hai lansak an niin an thiam lohna pawm mai harsa an ti thin a, a hmasa berin an tihsual chu an pha let tlat a, an tih loh zia an sawi nasa thin. An tihsual zia fiahna a awm a, anmahni pawhin an hriat chang chuan anmahni va hmachhawntute chu an lo bei let ve thin a, an thiam lohna hmanga lo bei letin vo hial te pawh an vo let thin. Chuvangin an thiam lohna hai lansaktute pawhin an ngawih bopui fo a ni. Chutianga an lo beih let hnuah chuan a tuartu leh thil tisualtu an nihna dinhmun chu a letling thawk anga a lan theih nan thiam takin an lo che thin a. Narcissist zawk chu a tuartu a khawngaihthlak zawk angin a lang ta thin a. A tuartu zawk kha amah a inven a, a insawifiah a ngai ta thin a ni. Khawvelah hian narcissist tam tak an awm a, a tuartu pawh tam tak an awm. A tisualtu zawk ni si a, a tuartu anga lan tum tlat te enkawl hi thil hau tak tak a ni a, mahni inthiam lohna leh hrehawm tihna i neih fo ka ring. Mahse, a tihsual pawm tura nawr leh an hmaa an dik lohna pho lan hian awmzia a nei lo tih hria la ka duh a ni. Mithiamte tanpuina hmangin an that lohna te hi tihzia awm theih a ni a, chu chu lo ngaihven zawk ang che.